Helai hmun hi tlangval chal chung nungah Mizoram inbuan chak accident na nghah thial dai kha a ni a hei. Hemi kawr hi tun hnuah chuan chala kawr tiin kan sawi ta zel a ni. Chala kawrah chak ai chhit teh ang tih te kan sawi thin a ni. Hei helai hi a chhak lamah hian tuikhur an siam tha saw lai scooty dinna saw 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 hriat rengna lungphunna a nih saw. Kan lo ti lang ve leh ang, an lo en chiang ang, kan chhuk zel ang. Tlangval chal chung nunga accident na lui thawr lai kawng kual ah tak mai hian an accident ni. Kawng hi kual ve hle mai a. Helai hian hei tuikhur mawi te an siam a, NR atangin tunah hian tuikhur mawi hei ah tihfai lo nia tawp riau mai rin. Chhak lamah hian accident na chhak lamah hian tuikhur mawi an siam a ni. Hei le kawng tuanin Isua nen Evangelical Cell TKP model vengin Pathian thu mawi tak an tar bawk a ni. Helai chal chung nunga accident lungphunna pawh hian hei a zawnah tak hian Pathian thu ziak tha tak mai an tar leh a, zawi te in kal la, tawng tlem la, tawngtai tam rawh tih ziak a ni hi. Hei chal chung nunga tan lungphun. Tlangval chal chung nunga accident na a ni hnah thial dai an lo ti lang ve lawk ang. A ziak hi chiang tawkin an lo ti lang ang aw. Ka nui em em, tlangval chal chung nunga ral te kum 29 1978 leh 1983 Mizoram Wrestling Champion ni 25 February 1989 dar hnih piangah helai hmunah hian motor accident tawkin ni 26 1989 amah nge amah ngaisangtu Zofate min kalsan ta. Boral Puite, Ar Lal Lian Tluanga kum 32 Sethun, Ar Van Lal Tluanga thlaruk phun ni ni 22 thlakua 1989 phuntu group number two yma hei hnah thial daiah accident a helai accident na hmun an tawh lai hian naupang te kan la ni a ka pa te ram kal haw kan hmuak a ka pa in sakhi hemi ni hian a kap nghe nghe a. Kawng sirah ruang an lo zal a, naupang te te kan la nih vangin naupang ho kha kalsawn ru lo en ve suh u an ti min hnar a ni. Hei ka la hre ve reng mai, kan la te hle mai. Kum sarih, kum ruk kum sarih bawr vel kan ni ang, an lo ti lang ve lawk a nih hi. Tlangval chal chungna accident na lungphun helai kawng kual lutuk mai hian an accident a. Saw lam saw chu a lang thei tawh lo ni hei thingkung te hnim te a to a. Umm an lo dah tha veng e Mizoram mipui te thlir ah.